Ka hming chu Melody G Fanai ka ni a, he Mawngsawn Movie director hi ka ni a. Chuan kan crew member te chungah leh hei videography lam khawih tute chungah hian hmasa berin lawmthu ka sawi dawn a ni. Ka hming chu Alice Lalrintluangi ka ni a, hei kan movie Mo Sual ah hianin Mo pakhat zawk Zovi ka ni. Tichuan, keimah lam atanga kan han sawi hmasak tawh chu Pathianin min kaihruai a, he movie siam theih tura hriselna min pe hi ka lawm em em a. A hmasa berah chuan Pathian hnenah lawmthu awm sela, chumi dawtah chuan script writer te, an thawhpui Runmawi application neitu te chungah te pawh hian lawmthu kan sawi hmasa ni se. Chuan hei kan changtunu hi eng eng emaw han sawi ve phawt sela a chhang a. Kan film maw sual story hi kei chuanin a dangdai ka ti hle a, tin hei kan Mizo society te hianin an relate pui thei dawn a, chuanin ih a hmuhnawm ngei ka ring bawk a ni. Umm helai kha kan lo sawi chhun zawm ang a, he story hi ah a chhungkaw chanchin a ni a, a chhungtin te hianin mo kan nei vek a, ih Fanu te ah chuanin makpa te pawh kan han nei ta a, a heading ah hian mawngsual a nih lai hian chhungkaw chanchin a dik tak hi kan rawn chan chhuah tur a ni tih kha ka rawn belh ve zauh a ni. Kan ka chanpui te hi ka chanpui te zingah hianin ka naupang ber a, chuvah chuan ka chanpui te hrim hrim ti mai ila kan crew te ho hianin Min duat em em a, kan camera crew tih lo in chuanin ahh naupang ber ka nih na ang aw min duat a chuanin ih anmahni hi ka u te anga ka en te ka nu leh pa te anga ka en te an ni a, an talented ka ti em em a, tin ah an anmahni atang hianin zir tur ka ngah tih pawh ka inhmu chhuak bawk a ni. Umm. Lo chhunzawm ve leh ang. A sawi kha a dik a, naupang ber a nih vang hianin kan duat a ni. Camera crew lampang kha a rawn sawi kha a awmzia takah chuan an duat lutuk a, an duatna lutuk a rawn sawi fiahna niin ka hria a. Tichuan hei a chang turin kan han sawm a, ka han sawm a kan bia a, kan han biak tirah pawh khan ka huphurh a ni. A chhan chu Elizit tluka Enge mahni inring tawk hmeichhia hi ka hre lo ka ti thin a ni. Chan chu a thil tih tawhna reng reng ah perfect a tha thei ang ber duh chi mihring a ni a, ka huphur a milo hnar kha ka ring a ni. Ni e ka lo ngaihtuah nge an ti a, a hnu lawkah hun ka insiam ka insiam thei ang, ka insiam rem thei ang a rawn tih kha ka lawm em em a, a chungah pawh lawm thu ka sawi ni rawh se. Movie hi Pali ka chang tawh a, i film pahnihah hianin tuna kan film nen hianin main character angin ka chang tawh a ni. I part a harsa i tih lai ber? Part harsa ka tih lai ber chu Sawi chi ni lo a, a tawp lo vak kha a ni. Aw sawi chhuah hi a chak awm thin a, kan hei kan actor te pawh hian an sawi chhuak chak a ni, ama erawh chu a la rem hrih si lo va, harsa tih tur hi an la em em mai a ni. Ani chauh lo pawh hianin midang te pawn harsa tih tur hi chu an neih ka ring a, tuna kan a sawi tum a tawp lam a tia kha a movie in en anga inhriat ka ring e. Tichuan ka lo sawi sak tel. Rualban lo Thang diam teh sa chu. Nei ang tal. I leh pe. One, so so, I leh pe leh question kha tho. Three. Shooting chhunga hrawm i tih ber. Hrawm ka tih ber ka nei lo a chhan chu hei kan film chan hi Hrim hrim hi a shooting a hrim hrim hi ka tuina a nih avangin chauh te hreawm tihna te hi ka nei vak lo a tin ka thawk hi tin fel em a hreawm tih pakhat mah ka nei lo Aaa kei ka awm avang te pawh a nia ngai chhuak tur a nih avang te pawh a lo ni thei a hreawm tih chang a an nei tur a han ka ngai a kei hi mi thinchhe lutuk mai mahse A kan han ri bawrh bawrh a, tawh ber mai chi te kan nia kha. Interview dangah pawh khan in lo hmuh tawh ka ring a, ani chu a strict a, a chuti khati a tih te pawh kha in hmuh tawh ka ring a, in lo en tawh ka ring a. Elizzy pawh hian hrehawm tih chang chu tam tak chu a nei ve ngei ang. Amaherawh chu khata hrehawm a tih na tur anga ka lo ngaih ah ka lo ngaih ah khanin a tan tha tur vek kan hrilh avang hian a hrehawm a pawh kha a hrehawm lo, a tha e an ti nia ka ngai. Shooting chu chet chhiatna pawh ni chiah lo a, ih CK Hyundai a kan shoot chung kha a ni a, ih. Esther-i leh VL-i nena kan pathuma kan kal a, hmun ka lo tawlh thlukna kha ka chet chhiatna chu ni vein ka hria. Sawi chhunzawm kha a chak awm dawn em em khan ka hria a ni e. Keimah hian a chet chhiatna pakhat chu kan han sawi ang a, a pheikhawk kha a chhe vek mai ni. Chuan a kamis var kha tum khat kha a ha bawk a, kha a kamis var kha a kang nge engtin nge awm kha? Aw, a kang ta rawh. A kang chhia khan te pawh kha eng nge a thawmhnaw te pawh hi a chhe nual a ni. Chu chu a chet chhiatna deuhah chuan a ni a, a chang hi chuanin amah hi Mi cool deuh mai hi nia kan han sawi ve leh duh chu a cool em em a ti hian a lo awm tawp a, Alice a hun tawh aw kan han tia khan au that a, a rawn tlai na rawk rawk a, chep bawrh bawrh thin a ni, heng zawngah hian a fakawm em em a, hei movie dangah te pawh hianin an rawn sawm niin kan hria a, ih kan lawm a ni keini lampang phei chu ih a talent hi a tha chuan thu a awih thei. a fel kan ti. Hi kei chuan a tha ka ti hle a, rualban lo te kan unau te hianin hi kan film mo sual an en tur hi ka lawm em em a, tin an ni tana malsawmna kan nih hi ka lawm bawk a ni. Rualban lo deaf leh blind te tan khan tunah hianin ruahmanna kal pui a ni a, Pathian zarah kan ti hlawhtling thei turah kan ngai bawk a. Tichuan, hetlai a he thil kan tih na tur atana mi tangkai em em mai Mizo zinga mitdel va vana va nei thin tih kha kha a MIS ling kha khami te nena kan han inkawmna atang leh a nih ina a rilru a awm Rualban lote tana tangkaina ka nei ve theihna tura support min pek avanga he thil hi lo chhuak a ni ta a. Tichuan Ephatha Ephatha school te pawn a awm ta a, anni kha deaf lampang ania bengngawng tawng thei lo a nia, anni te kan han biak khan min support em em a, tin anni pawh an lo lawm em em a, hetiang anga Mizo movie a Thinlung leh tih tak zeta an lo en ve theihna turin sign language te, bengngawng te pawhin a enge thu sawi, enge an sawi, changtupa sawn enge sawi, changtunu sawn enge sawi tih khang zawng zawng an hriat theihna tur khan hma min lakpui a, kan lawm em em a. Chuan Miss Chhuante hian Mizo zingah chuanin sign language a training chhuak thiam tak mai kha khan min tihsak dawn a, a movie hian a rawn bet dawn a ni. Chutiang chuanin hma kan han la chho a, Vavana te, Miss Chhuantei te, Sir Samuel-a te inchungah lawmthu ka sawi duh a, chuan thiltute pawna kan rilrual a awm turah chuan rual ban lo kan han tihah hian keini ai hian rual an ban zawk eng maw ni chu aw, keimahni hi rual ban lo kan ni zawk eng maw ni chu aw tih te ngaihtuahna a awm a, anni chuan eng nge rilru zawng zawngin mihring mihrinna kha an chah em em a ni. Tah chuanin kan rilru a lo awmah chuan keini Tintin Entertainment te leh kan crew te rilru lama lo awmah chuan blind te tan te, deaf te tan te a malsawmna nih kha kan duh ta a, chutiang tur chuan ruahmanna kan siam a, Pathian zarah a hlawhtling ngei kan beisei a, hma te pawh a sawn zel se, movie siam dang movie maker te pawh hian Rualban lo te huap zo ang chi kha tih chho zel theih ni se tih kha duhthusam ka rawn sawi ve ni e. Hmasa berin hei Miss Melody kan director hianin thinchhe hle mah se min duat em em a, chuanin amah hi hei a taima ka ti a, chuan nichina ka thawhpui pa in a sawi ang deuh khan Duh khirh em em mai a nih vang hi niang a movie tam tak hi a hmuhnawm ka ti a, tuna kan movie hi a hmuhnawm ngei pawh ka ring a, tin Sir George-a hi thil tam tak min zirtir a, heng film te ka lo chang ve nual tawh a, mahse Sir George-a vak vak a Thil pawimawh min zirtirtu tam hi a la awm lo ang. Voice tih chhuah dan lamah te, kan ka expression siam danah te hi ka hriat loh tam tak hi min zirtir a, a chungah ka lo em em bawk a ni. Umm. Lo sawi ve reng a, Sir George-a tih kha production manager a ni a, ani khan min assist bawk a. Tichuan ani hi art and culture a enge drama acting skill ang zawng zawng training chhuak te an ni a, eh kan khua enge Tintin entertainment hi kan changtlung tiin kan sawi ange. Tah chuan movie tam tak te pawh kan lo en thin a. Enge voice delivery chhe tak tak te awm thin a ni. Chung kawngah chuan Sir George kha thaw hlawk em em a, a nuam a, a bula thaw te a nuam a. Chuan a chang chuan a duhtui mah mah te hi ning pawl te pawh kha kan lo awm a ni. Amaherawh chu kan duhtui hian chhan tam tak kha a nei thin tih hre chiang tu vek te kan ni a, kan thawhhawmna a tha a lawmawm ka ti ni. Kan camera crew te nachina ka sawi ang deuh ka sawi ang khanin min duat lo ka tih ah khanin min duat leh lutuk mah mah hi niang ah min duat lo te hi a ang a anmahni hi an nuih zathlak lutuk hi kan shooting lai hian hah deuh a kan awm lai pawh hianin ka nui hram hram zel a ka mood te kan mood te hi an tih awn a tin ah an taima ka ti a a bikin BS Pictures hi ka thawhpui chakna a rei tawh bawk a, tuna kan film ah hianin ka thawhpui ve thei hi ka lawm em em a, chuanin a assistant Buanga leh Mapuia te pawh an fel em em a, vawikhat mai kan shoot chhung hianin an inhauh leh an thinrim lai hi ka la hmu ngai lo a, an nui reng a, an an bula awm hi a nuam ka ti ni. Umm. Elise ka sawm dawn hian ah tunge camera man tur a tia BS a umm BS a nih chuan yes kha a rawn ti tel a ni chung chu kan han sawi eng a a confirm nan chuan keipawh thawhpui a nuam ka ti a a hmasa khan Big Rose ah kan lo thawk ho tawh a ah a zawng zawng chu inhre lo mah ila tunah hian mawngsual kan han A ti ho a, a chang chuan khawvelah thil kan tih reng reng chuanin inhauh chang te, thinrim chang te ka tiang kha awm lo thei lo a ni. Kei hi mi thin ram lutuk mai mihring ka ni ka tih tawh kha interview pawn a sawi vek tawh. Umm a pawi ka ti lo kha ka chu ka nihna a ni. Amaherawh chu ka rilru a, ka rilru hian mi hi ka haw reng ve thei lo a ni. Tah chuan hei BSA hi amah ka ti em em a chu umm. Enge induh emaw, chapo emaw i intih theihna ang zawng hi pakhat mah a la nei ngai lo va, amaherawh chu mi a hnial chhe lutuk avang hian a ni lo lo hi min hrilh thin a, hei hi chu pawi ka ti thin a, kei lah hianin chumi dang zatah chuan aw ka tih tawh chuanin khami chata kha ken haw hi ka lo tum thin bawk si a, khalai kha kan inmilh lohna ber a ni, a bakah hi chuan inmilh lohna kan nei lo. Chuan hei Mapuia a na hah em em a, awi theih ka tawpin khi te mila ka ngai, khu te mila ka ngai, tlan pawp pawp nileng thak thakin exercise hi nikhatah ih darkar inzan nge an lak ang tluk deuh thaw a ni, a na hah em em mai a, chutiang bawk chuan Buanga. Ani pawh mi hi a hnial reng mai a, min hnial reng chung hianin a tih kha thulh chuang lo ni. Ka sawi tum tak zawk a chu kan i connection hi a tha em em, kan thawh ho na unity kha a tha em em mai ni. A awm ila chuti khati chuti khati a ti chung chung hian a ti vek tho. Chutiang chu kan dinhmun a ni a, i best picture lam crew te hi i kei chuan min thawhpui zel ka duh a, anni lam hian min thawhpui a kha interview pakhatah khan mahni khan ka en a. U Miloi chu ka thawhpui chak vak lo kha an tia, mahse Biasa khan a tia, chuan a hnu deuhah khan a rinai tak chuan a lo feel a ti nge mawni khang te pawh kha ka hria a, mahse keimah chuan thawhpui reng ka duh a, hmasawn zel turin ka duhsak em em a, ih Mizoram industry piah lamah hian nakinah chuan ih central lam nen vai ho te nen pawha thawk ho thei tur hianin a thiamna hi a sang niin ka hria, chu chu ih duhsakna sang ber ka hlan a, tih ho zel theih pawh ka inbeisei bawk e. March ni khatah hianin premiere kan nei dawn a, ticket hi za chauh a ni a, dawr hrang hrangah kan dah dawn a, Bylane, Felafels, Christy, Avon-ah te kan dah dawn a, lo lei theuh tur leh lo lo kal vek turin ka sawm a che. Ka hming chu Esther Sailo a nia, Mosual movie ah hianin Mo zinga pakhat ka ni. Ka chanpui te hi aw chanpui an nuam em em a, kan za vai mai hianin hemi a cast leh a crew zawng zawng te hi kan inkawm ngei em em a, ih hei chhungkua ang tak tak hi kan nia engkim kan tih naah hianin ih kan ah kan han tlai kan tlai pawh kan inhau bawrh bawrh a. Kan eng nge engkim kan tih na khan kan infiam bawrh bawrh bawk a, kan infuih tha bawk a, an fel em em nuam ka ti lutuk. Aw hei movie hi pahnih ka chang ve tawh a, chutah chuanin a hmasa zawk ka channa kha chuanin keimah mizia nen khan danglam em em kha a nei lo a, harsa han tih lutuk kha ka nei lo a, amaherawhchu tun tumah chuanin keimah lo lutuk ka opposite lutuk ang te ka awm kha a ngai a, in en anga in lo hre mai ang a min hre chiang chuanin eh chuanin harsa zual kan tih bik ah chuanin chah hi ka harsat a. Ṭah mai hi ka harsat lutuk a hei, kan movie channa pawh hei kan producer U Meloi hianin min han ṭah tir te an tum ṭhin a, thei pa tawp a mu chu min chen a tum pawn ka nui leh uar uar zel a chutiang chi chu ka nia. Ih chuvang chuan hei tak hi chu keimah pawhin a ka inzir ngaihna a next zel ka kal leh hunah pawh ka inzir ngaihna tur a ni a, tunah pawn harsa tih chang ka ngah a kan mahse kan ti thei ve zel a mahse hei aia hmasawn tur chuan hemi bik laiah hian inzir ka ngai nasa a ni. He movie hi a tira U Miloin Milo biak atang tawh khanin a interesting ka ti a, Mizo movie tam tak kan hmuh nen hian nena teh khin chuan a danglamna tam tak hi ka hmu a, in en anga in hre mai anga a lo en tur tur te pawn ih a story hi eng nge Mizo rilrem zawng leh tam takina an lo ih. Sap tawngin sawi mai la an lo relate pui thei tur maw ka tih ang kha a ni a, chuvang chuanin ih te sawi tur ah chuan sawi tur tam tak a awm a, chhungkua te nupa inkarah te ih inngaihzawnna inneihna ah leh eng nge thian tha leh thil hrang hrang ah khan chhungkua bik kha a thlur bing a, ih chu chu a pawimawh ka ti a, hemi hi engkimah kan society angah chuanin kan khawtlang inkaihhruaina engkimah chhungkaw pawimawh zia kan hre chiang a, chuvang chuanin chhungkua ah zir tur tam tak a awm a, keimah pawn hlawkna tam tak ka nei a, hei hmeichhia ka nula ka la ni a, mo ni tur ka la ni a, pasal la nei tur ka ni a, keimah chutah pawh chuan zir tur tam tak ka nei a, zir chhuah tam tak pawh ka nei a, thlirtute pawn chu chu in lo neih ve theuh ka ring ka beisei bawk. Ih eng nge a bikin a Sikia Hyundai aw Sikia Hyundai te bakah hei Chaltlangah te ahh hmun hrang hrangah kan kal kual nasa a ni. Chungah chuanin khawiah pawh kan hrutna ah hianin ih min en hrang lo hrim hrim a hreawm keimahni inthlahrung zawng hian an awm ngai lo a, an inphal em em vek mai a, ei tur thleng hianin ih a tui theih ang ber hi min lo hlui thin a, a lawmawm ih kan motor hman te tiang hrang hrangah te pawh Sikia Hyundai a bik takin kan tih tih ang midang tam tak an awm a, ka fak nawn duh mawlh mawlh a ni, an in leh lo bakah an thil an dawr a. Thil hlu tak tak te min hman tir a khang zawng zawng ah pawh keimahni zawk hian kan inti thlahrung zawk thin a kan va shoot na te hi ih chuvang chuanin ih khawi hmun pawh kha nuam ka ti an fel em em vek mai ni aw. Umm a tha mah mah a hei hi chu ih hei kan ah kan camera man maw kan videographer BS a te Buanga te Mapuia te ah Tluangpuia pawh hnuah a rawn tel ve leh a chung zawng zawng te nen kan za vai hianin kan inkawm ngaih em em a umm nge. Ah thawhpui an nuam a, an thiam bakah engkimah an inngaitawm thiam em em bawk si a, an eh an professional em em bawk a, chuvang chuan an aw kei chuan ka fak thlawt ih kum a dang leh zelah pawh ni chuan ni nen an nih chuan phur takin ka thawk zel thei ang. Hei hi tha ka ti lutuk a, ih hei kan director ina a tira min lo hrilh atang khanin ih e a va tha dawn ve ka ti ka lo phur lutuk a ni, amah a chhan chu ih enge Sap ram angah te pawh maw ram changkang leh ih thil tam tak Hollywood lam angah te pawh tiang hi chu ih han eng nge han hmuh zen zen tur ang kha a tam em em thin lo a, tunah Mizo ah a vawi khatna tur a niin ka hria a, hengah te hian keimah pawh ka lo phur a, ih mi tlem te pawh pahnih pathum lek pawhin lo en se ih kei kei chuan anmahni tana hriatthiam ve thei tur a lo relate ve thei a, an lo hmuhnawm tih ve a lo nih kha kei chuanin a tha ka tia ka phur ih a lehpek zel lo ti chhuak tur te pawhin chu chu. Ih lo ti na chang hi hre ve se ka ti aw tha ka ti lutuk. Ahh hei kan hemi Mosual movie a kan kawr hak zawng zawng hi eh Moonlight Closet te in sponsor a an ni hi ahh a neitu nu hi Sawmi a ni a chuanin Lawmte hian min lo buaipui thin bawk a an fel em em a dawr an nuam a ih a chang phei chuan hei han return theih lawk loh chang te kan nei thin a chutiang ah te pawh chuan min hrethiam em em a an fel lutuk a. An ni hi Dinthar ah khuan an awm a, an dawr khu lo zu tlawh ve ula, ih an a mawi hlawm em em a, an thil neih thar pawh mahni lawk ah pawh ka kal a, ih collection thar hrang hrang an lo nei tawh chung te chu zu en sak ve ula ka lo tih sak a, chuanin A and B Spa and Saloon tih a ni a, an ni hi U Miriamit leh U Albert a te an ni a, an fel em em a, an ni pawn a tir atang khanin lo kal leh rawh u, lo kal leh rawh u hi min ti a, mahse kal leh tik ni hi kan la nei thei hrih lo a, kan buai em avang hian. I amaherawhchu kan kal leh ngei ang a, anni pawh chuan Maria sawn an awm a, an thiam em em a, dawr an nuam em em bawk a, chuanin Gracie Flowers te an ni bawk a, anni ho hi aw heng ho min sponsor tu te thil hrang hrang a kan mamawh kan mawi nana min lo chhuah tu te an ni a, ih an fel em em a ni tih kha kan sawi duh a ni. Aw hemi ah U Meloi te hi a bikin kan tih nge ih tuna kan movie dawn hma atang engemaw movie premiere pakhat Kan kalna atanga inhmelhriat chho kan ni a, hei ti hian kan inhre chho zel a, ih an fel em em a, I thawhpui an nuam a chuanin mi hi hau bawrh bawrh zel a bawk a mahse ih min hauhna te hi enge kan tan a tangkai tur zel hi lo na keini pawn a dik lo nan chuan kan hrilh ve ngam tho chuti khawp chuanin kan tan hian nu leh thian nih a tling a an fel em em a thawhpui an nuam bawk a ih hei hemi zawhah pawh hianin movie dang hi kan ti zawm leh dawn nge dawn lo tih hi kan sawi thei lo a kan ti zawm dawn a nih pawn nichin a ih BS a te cast and crew ka sawi ang deuh khan an ni bawk an nih kha chuanin eh A next project tur pawh kha kei chuan phur takin ka ti thei zel ang ih ka phur em em zel mai a ni aw an fel ka ti lutuk thawhpui an nuam em em a ni. Aw hei kan Mosual movie a hi March ni khatah Vanapa Hall ah kan release ve dawn a ni a ih keini chu keini lam chu kan phur tawh a kan inpeih tlang tawh bawk a ih chuanin mipui lam te pawh ina Ih min lo phur pui a min lo hlut sak a hetah kan release na ah hian tam thei ang ber ticket min lei sak a min lo kal sak turin leh a hnuah apps ah Runmawi apps ah en theihin a awm dawn a chungah te pawh chuanin a dik lo taka ih eng nge min lo en sak lova lei min lo lei sak ngei turin kan kan sawm duh cheu a a chhan chu hetah kan sawi leh sawi hnu kan cast and crew zawng zawng te hetlai a thawk zawng zawng te hian kan theih pa tawk hi kan chhuah tak meuh meuh a. Kan tha leh zung zawng zawng hi kan seng ve a ni. A story, a story ziaktu maw thawnthu ziaktu thleng hian chuvang chuanin khang zawng zawng te kha min lo hlut sak ve theihna a ni tih hria. Hemi Mizo film industry hi hma kan sawn zel theih nan chuan keimahni film lama tui te chauh ni lo hianin Mizo mipui zawng zawng te kan tan ho a ngai a ni tih kha hre thar nun leh ila chuvang chuanin kan inpuih tawn nan ih kan inthlawpna kan tih lan zel nan khanin min lo lei sak a, min lo hlut sak a, min lo en sak a, kan premiere na pawh a tam thei ang ber hall leng lo khawp kha lo kal turin kan sawm duh cheu a ni. Awle, ka lawm e. Hello, ka hming chu VL Hmaizuali ni a, Mosual movie ah hian an changtu zinga pakhat ka ni. He Mosual movie ah hian Muani ka ni. Umm ka chanchin ah chuan a story hi tha ka tia, mi tam takin an inhmuh chhuahna tur niin ka hria. Ka chanpui te hi ahh Mizoram angah chuan actor tha ber ber te an ni a, an ni ka chanpui thei hi vannei ka intia aw an tha thlawt anmahni kal tlang pawn thil tam tak ka zirin ka inhria. Tuna maw sual nena chhut tel chuan a vaiin paruk ka chang ve tawh. Shooting chhung hian hreawm tih ka nei lo a chhan chu ka chanpui te hi an fel a, cast and crew ho hi kan in kan inpawhin kan innel em em a, hreawm tihna chhan tur engmah ka nei lo. Shooting chhung hian chet chhiatna em em ka nei lo. He Mosual movie hi ka hriat dan chuan Rualban lo a mitdel te bengmung te ina an en ve thei tura film siam hmasa ber niin ka hria a, heta ka tel thei hi a hmasa in ka lawm tawp a, a midangte tana kawng khat tal a malsawmna thlen tu ni ve thei tura he film a kan lo tel hi a tha ka tia, chu mai piah lamah Mizoram anga pawh hmasawnna pakhat a ni a, midang pawna tih chhunzawm zel tura ka it em em a nia, a tha ka ti thlawt. Tintin entertainment hi ka tan chuan an pawimawh em em a, film industry ah chuan ka hei ka hma min siam sak tu ka ti dawn nge ih anmahni zarah liau liau tiah hian film te kan chang ve thei a, an tha a directing lamah pawh an tha thlawt a, aw sawiselna tur an vang ka tia an tha aw chu zawng chu a ni mai a about sawi vak tur ka hre lo. Camera crew te hi an tha em em a an bula awm chuan hei hah deuh an bula kan awm pawn anmahni hi an hlim awm em em a min ti hlim a chumi piah lamah an thiam a an uluk bawk a ah U B_S a hi kan sawi bik ang a U B_S a hi vawi sawm te vawi sawm pakhat te kan kan take that phei kan retake pawn a hmelah ning hmel a pu ngai lo a keimahni zawkin hreawm kan tih hi hlau a eng nge min fuih thin zawk a nih chu. A fak awm a, eng nge midang pawh tiang khi ni vek se ka ti. March ni khat hian Vanapa Hall ah Mausual movie hi release a ni dawn a, a hmunah ticket lei tur te a awm dawn a, nakinah dawr hrang hrangah a dawr hming te pawh kan rawn ti lang dawn a, khangah khan ticket lei theihin a awm dawn a, chumai piah lamah chu Vanapa Hall ah pawh in lo lei ve vek a, lo en ve vek turin ka sawm cheu a, a film hi a dangdai dawn a. Ih, nangmahni pawn hmuhnawm in tih ngei kan beisei bawk. Umm he Mosual movie a igi ka chan ve min phal sak tu ah Miss Meloy te chungah lawmthu ka sawi a, ah ani hian hei film dangah te pawh min lo min lo tel tir min lo tel tir ve tawh a, a zar liau liau a tiang. dinhmun thleng thei hi ka niin ka inhria a, thiam lo chung chung a enge tianga min lo mausuala tel ve tura min duh hi ka phu lo mahse a lawmawm a, chumai piah lamah kan thawhpui zawng zawng te an fakawm a. Chanpui an nuam a, thawhpui an nuam a, umm enge ka thiam lo chung chung pawn min back up mawlh mawlh a, hei a lawmawm ka tia aw leh kan hrutna hmun hmun hrang hrang kan hman te phal deuhin an in te an dawr te aw college thleng ten damdawiin thleng ten phal deuhin min lo hman tir a khang zawng zawng an zavai chungah pawh lawmthu ka sawi a, eh chuan Moonlight leh A and B te pawh an zar a mawi a, nalh thei kan nia an ni an ni pawh sawi paih thei lo an ni bawk a ni. Lawm be. Aw chibai ule, ka hming chu Eddie Tochhawng a ni a, he Mosual film ah hianin part pawimawh tak mai ka rawn la dawn a, fapa chhungkua an fapa part ka rawn la dawn a nih chu. A story hi a tha ka ti a, he story hi nakinah a film te a lo la chhuak anga tah chuan kan la hmu dawn a. Tawi te kan sawi duh chu he story hi Mizo society ah chuan a mikhual lo em em mai a, a tha ka ti a inzirtir nan khatiang vel kha ni mai aw, sawi tam viau lo mai ang. Ka chanpui te hi an fel a, a mihring hrinna atang pawhin an fel a, tin an taima tlang bawk a, tin acting hrim hrimah hian an mikhual lo tlang hlawm em em mai a, ih an thiam a, tin eng nge ni anmahni nunah pawh hian zir belh tur tam tak acting chungchang a ni emaw, tin mihring mihrinna chungchang a ni emaw engkimah hian eng zir belh tur ka ngaih em em a ni tih kha kan sawi a ni. Movie hi han sawi dawn chuanin Hmani kha ka chhiar a, ka chhiar chinah hian 15 vel niin ka hria a, 15 vel ka inlan ve ang chauh a ni a, chang tih han hming pu tur hi chu ka zak deuh hlek thin a, chang chuanin 15 velah ka inlan ve a nih deuh ber chu. He part he film ah hian ka part ah chuanin A romantic scene hi harsa ka ti a, ka keimah hi ka romantic lo ve deuh hrim hrim bawk a nen ka ti a, romantic anga han han lan vel kha harsa ka ti zawng tak mai ania, chu chu nakinah a film te pawh hi rawn chhuak se ah ka en zah tur lai niin ka hria chulai vel chu maw. Shooting chhung hian hreawm han ti em em ka nei lem lo va, umm. A nuam a ni deuh vek mai. A tin, kan sawi hram hram duh chu i shooting film siamna hi hei mi tam tak ten kan sawi kai lawk lo a, mi tam tak ten hei ah a nuam emaw hi kan ti thin niin a hriat a, amaherawh chu hnathawh ang tak tak hi a ni a, i rim a ngai a, inpek a ngai a, chutiang ang zawng zawngah chuanin tuina nena mi ina kan tih tlat chuanin engmah hahthlak leh hrehawm a awm lo niin ka hria. Umm nia, tun tum hi ka hriat sual loh chuanin Mizo ah chuanin a hmasa ber tur niin ka hria a, hei rualban lo tena an en ve theih dan tur kawnga hi kan director te hianin an rawn buaipui a, engtin tak nge an rawn tih dawn chu ka zu hrethiam ve chiah lo a, amaherawh chu Hei rualban lo te hi anmahni rengah pawh hianin eng a ni mi va pha lo riau leh mi mi pangngai kan ti mai ang mi pangngai lo e an an ni kha mi pangngai lo kan tihna lam ni lovin mi pangngai chin eh pawl pha lo anga inngaihna hi an nei niin ka hria a. Chutiang ang zawng zawng atanga han thlirpui chuanin heng kan film chhuak te khawvel technology na eh hma a sawn zel rual a anmahni kan va hmer tel ve thei an nge ni anmahni A thatna te anmahni tana thil dan va ti tel ve thei lai hi a tha ka ti a, ropui ka ti a. Hei pawh hi tuna tan chauh ni lovin nakinah film lo la siam leh tur zel te tan pawh eng nge ni hetiang kawnga hma lak chhunzawm zel hi a tha mang e aw tih kha kan sawi deuh duh a. In eng nge ni midangte tuna kan tih hi midangte pawh rawn entawn se a tha lamah hi chuan min entawn tlang ang u tih kha kan sawi duh ni chu. Aw Tintin Entertainment te hianin umm hemi film line a ka tel ve na tur kawngah hianin ka nunah chuan thil mi pawimawh tak an ni a, min duhsak a tihianin tunhma chuanin hei Lunglei lampang film siamah te kan lo tel a, hemi Aizawl lampang film siamtute hianin min eng nge ni min it vak lo nge ni min sawm ngai ve lem lo va, amaherawhchu an ni zarah hei tihianin Aizawl lampangah te chan. Theihna chance te kan han nei ta a, an ni zarah tu tur ten emaw tikhan min lo hmelhriat ve belh leh zel a tikhanin aah Pathian zarah hnathawh tur te kan hmuh beh belh phah ve zel a, ka tan chuan an ni hian hlu em em a ni tih kha khan sawi duh a, an tha a, tin kan director phei chu director a nih rual hianin a mimal takin aah enge ni ka thian tha tak a ni a, ih ka harsatna zawng zawng te tin Eng nge ni ka lawmna te hang zawng zawng kha ka share pui ngamna a ni a, hemi film line kher lo pawh hianin a tak takah pawh hianin a real a real life tak takah pawh hianin ka thian tha tak a ni a tih kha kan sawi dawn duh a ni, mi tha tak a ni tih kha. Hemi Mosual movie a ka chan ve theihna tur atana hun tha min han saktu kan director chungah hian ka lawm em em a, umm Keini karah hnathawh theihna chance min han siam sak hi ka lawm em em a, tin Runmawi te chungah pawh ka lawm a, tin eng nge ni ka thawhpui te chungah pawh ka lawm em em a, min dawh thei a, min hrethiam a, mihring chuan chak lohna hrang hrang kan nei vek a, chungah chuanin min sawisel mai lo va, eng nge ni kan that lohna ang anga min back up a, chutiang anga hun tha min siam sak a, min hrethiam thin tute an nih avangin an chungah pawh ka lawm em em a ni tih kha kan sawi duh a ni. Emmanuel Kawlhring ka ni a, Mosual film ah hian Sangtea an map a sial lutuk mai an duh em em mai kha ka rawn play dawn a ni. He Mosual film hi a thawnthu hi Mizo film industry ah film tam tak a chhuak tawh a, chutah chuanin A story line hi a common lo va, a concept hi chuvang chuanin a tha ka tia hmuhnawm ngei bawk a ni. Ka chanpui te hi Mizo lemchan khawvelah chuan a tha ber ber te an niin ka inhria a, anni aia tha chanpui duh i nei em mi ti se sawi tur ka hre kher lo vang, an tha. Kei hi movie hi ka la chang tam lo va, tuna tuna Mosual nen hian pathum film puitling ah ka lang ve tawh a, chuanin ih short film pakhat ka part chanah hianin harsa han ti em em pawh ka nei hran lo. Kan film shoot chhung hianin hrehawm han ti em em tur han hrehawm han ti em em han sawi tur ka nei lo a, a nuam vek mai, kan thawhawmna tha bawk a nuam. Tuna he film chhuak tura rual ban lote tana hmalakna kawngah hianin kei chuanin tha ka ti em em a, hei ai hmasa hianin rual ban lo kan unaute, kan thiante, heng hote pawh hianin hei mi pangai kan enjoy ang hian rawn enjoy pha ve se ka duh a, tuna mi hi tha ka ti lutuk a, chawi nun zel ni se ka ti. Tintin Entertainment Production hi an production hi ka hriat chinah chuan a tha ka ti, an duh uluk lutuk a thil te hi ih engkim management zawng zawng a fel fai tha a, chuvang chuanin kei chuanin thumbs up an an ti tha thlawt ka ti. Chuan director bikah hian director hi Miss Melody G Fanai a ni a, kan hriat angin ani hi Ka vai tawp a, a chhan chu amah hi mi duh khir deuh mai nia chuvang chuan ani hi chu han ti deuh thak thak mahse ka duh thak thak ka ni mai. Camera crew hi kan thiante hi kan thawhpui te hi BS Pictures an lam an ni a, anni hi an thaw thawhpui ah chuan an nuam thlawt a ni, an bula awm a nuam a tin anmahni te hi an inlungrual a chu chuanin A hrin chhuah chu engkimah kan film production zawng zawng hi a rawn ti changkang vek chuvang chuan an tha. March ni khat hianin Vanapa Hall-ah Mosul film hi release a ni dawn a, mi zawng zawng a thei apiang he hunah hian rawn kal a, rawn tel a, rawn en ngei turin ka sawm cheu a ni. Film shooting kan tan atanga vawiin ni thlengin engkim maiah ih kan thawhpui te, ih kan hotu te min duat a, min enkawlna ah lawmthu ka sawi a, ih chuanin Pathian chungah lawmthu hi sawi loh theih loh a, chhan chu hriselna tha ih shooting chhung zawngin tumah harsatna tawk kan awm lo a, chuvang chuanin Pathian chungah pawh hian lawmthu Ka sawi a ni. Ka hming chu Raven Nuntlungkima a ni a, he Mosual movie ah hian special appearance tur kan ni e. Ka hming chu Hmingthansang a ni a, he Mosual movie hian special appearance tur ka ni e. Tun Mosualah hian Esi kan changtunu te zing ami kan Esi secretary anga lang tura sawm ka ni a. Aw, he Mosual movie hianin hotel manager role ka lo play. Nia, film film thenkhat chu ka lo khawih ve tawh tho ta. Mosual hi ka rin aiin a changthlang a, chuvang tak chuan a awl zek zek lo a role hi. Aw, tuna ka role tak hi i manager a ni ta. Rinai tak chuanin i a role hi a har lem lo a, i ka duhthusam angin i a role ka play thei e. Umm, mihring chu chanvo inpe theuh tuk an nia, chanvo nei lo tur anga la inngaih a, khami chanvo kan pe thei kha tha ka ti kei chuan. Aw hetia i hmalakna awm hi tha ka ti khawp mai a, i Tintin Entertainment i ka fak rualin entertainment dang te leh i ka tiang ho te pawh khan ti ve zel se tha ka ti. Movie zan hi lo chan tawh nia. Ahh movie hi thenkhat hi then lang ve zeuh zeuh na dang chu ka nei ve nual tho ta mahse main role ka ti la Movie pangngai tak ka chan na pakhat hi chu Nutei Thingpui dawrah ka lo chang ve tawh a, ah Sir Mike, Director Mike a hnuaiah ah tlawng takin kan lo chang ve a kha sul hnu te kan lo nei ve phah a, ka lawm em em a. Tunah hei Miss Meloi hian Mosualah hian min lo sawm ve a, khatiang kan sul hnu te kha lo hre ve in ka lawm em em a, hemi chan theihna chance min pe hi ka lawm hle a ni. Aw, movie hi i pakhat chan tawhna ka nia, Tintin Entertainment hnuaiah tho a nia, anmahni duhsakna te ka chang a, mi lo sawm ve a, Tintin Entertainment chungah pawh lawmthu ka sawi e. Awle he movie hlawhtlin nana Min kaihruaitu Pathian chungah hmasa berin lawmthu kan sawi leh ni se. Tichuan kan crew member te leh camera crew member te chungah lawmthu ka sawi a. Chumi piah lamah chuan he movie hlawhtlin nana mi pawimawh em em mai an awm a, script writer a ni, script hi awm lo se Mosual movie hi awm dawn lo. A hming kan sawi chhuak tawng a, interview dangah khan pakhat mah kan sawi chhuak lo a, Rawngmuanpui Zadeng a ni. Ani hianin a story te chan thei a, min buatsaih sak avang hian a chungah lawmthu kan sawi a. Chumi dawtah chuan harsatna tam tak hei mihringah chuan thil kan tih dawn reng rengin kan lo tawk ve thin a ni. Mang ang deuh leh rilru hah deuha ka awm lai khan CK Hyundai Neitupa Pu Joseph-a ani hian min rawn call a, he story hi hre ve ula ka duh em em chu a mak em em na chhan chu ih tianga location hunting te kan han ti dawn a, kan han tih dawn laiah khanin keimahah chuanin beiseina nei reng chungin huphurhna tam tak kha ka nei ve a ni. Mahse, Pathian hnenah ka tawngtai a, ka tawngtai chu chhanin awm chiang hle mai tih kha kan han sawi duh a. A hmasa berah chuan CK Hyundai neitupa Joseph-a'n min rawn bia a, ni dangah pawh han inbe em em ngai message te leh eng emaw ka ti anga han inbe em em kha kan ni lo, kha bak kha kan ni lo a ni. Chutah chuan min rawn bia a, vawiinah hian eng ei tih dawn a te min rawn ti a, khata kan han inbiak chhoh zelah khan a chutiang khatiang chuan hei location hunting kan nei dawn a ka ti a. Tah chuan eng nge in mamawh a rawn ti a, chutiang khatiang chu kan mamawh a, chutiang ah bathroom ah pawh tlem a danglam deuh kan han mamawh a, inchhungah pawh mawi ah car ah pawh eh tlem a car changkang deuh te pawh kan mamawh a tih khan kan han sawi ta a, e chutiang khatiang te chuan ih lungai emaw ta che a awm alawm, ka awm alawm, i unaupa ka awm alawm tiin eh kha phone kha kan ti tawp a ni. A khami zan phei ka chuan kei phei chu ka mittui tla nghe nghe a, kei ve tehlul engmah ni lo hi eng engati nge khati taka ka chunga rilru tha kha a lo put leh tiin ka lawm a, Pathian hnenah lawmthu ka sawi a ni. Tichuan bul kan han tan a, kan han ti a, keimah theihna hi a ni lo tih hi ka chiang em em a, Pathianin he movie hi a kaihruai, a awmpui a, a hriatpui niin ka hria a, Ka phur em em a, ka phur rualin ka hlimna mittui hi mittui hi vawi hnih vawi thum ka seng a ni. Tichuan kan han kal chho a, ruahman an ti chho zel a, hei BSA te nen pawh meeting te kan han nei a, runmawi lampang te nen hian. Tichuan a tawi zawngin kan han sawi ang a, Pathianin kawng tha min pe a, min kawhhmuh a, min duhsak em em tute ka tawng zel mai hi a ropui ka ti a. Tichuan A changtute kan han sawm a, hei Mizoramah chuan a ber thiau a ni. Esheri te, Elisi te, hei Eddie-a te, kan ni Chanpuii te, chuan hei Sangte te, Raven-a tih te, chuan hetah enge Pu Zamte te, Pu Jimmy-a te, kha kha ang zawng zawng ka sawi hmai te pawh kha movie ah in lo hmu ang a, anni khan engvangin nge he movie hian chan an duh, chan an duh thinlung, chan chakna thinlung petu chu Ih, Pathian a ni ka ti lo thei lo va, chuvang chuanin Pathian hian a han lawm thu ka sawi a ni. Ih, ni lo seng chuan mihring keimah a ka theihna hian engmah ka ti thei lo tih hi ka chiang em em chuan ka lawm a ni. Tichuan, hun a lo kal a tikhan shooting kan han ti dawn ta a, thil tam takah chuanin ih, kei hmeichhia ve mai ka lo nihna laiah hian inthlahhrunna te ka nei a, ka in, a chang chuan inkilkaihna te pawh ka nei ve thin a ni, min hriat miah loh hian. Min hlau viau nangin a hlawm em em chu ka ni bik lo a nia. Chuan kan han ti kan han ti chho zel kan han ti chho zel a, November thla kan han tan a, December velah kha chuan hei ruah sur kha a tam em avang khan kha khan tam tak kha chu a chang chuan hei hrut thei lo a haw te pawh kha kan nei ve zeuh zeuh thin a ni. Chuan chutiang chung chuan chumi hunah chuan tih tur aw, chumi hmunah chuan tih tur aw tia ih enge request kan han siam te leh group a kan han tih te tumah ni he lovin ih thuawih em em in an han ti chhap chhap thei kha a ropui ka ti em em bawk a. Chumi piah lamah chuan kum lama upa tawh te kan nu leh pa a kan sawm te anni pawn Hei naupang te bula hei thalai te bula awm dan kha an thiam em em a, hei nuam an ti em em turah ka ngai a, ih an fakawm ka ti, kum upa te an zahawm zia te, keini naupang mai an ni ngaihah chuan an fate rual kan ni, kan thusawi te an ngaipawimawh em em te kha a ropui a, ih Ih, he Mawngsawn movie hian Pathian a inrawlh tih hi ih ka sawi leh duh a ni. Tichuan kan han shoot zo a, kan kan han ti a, theih tawp kan han chhuah a, ih mihring mihrinna ah chuan khawvela kan awm chhungin harsatna te, manganna te, chetsualna te kan lo nei ve thin a. Tah chuanin kan crew member atangin accident neuh neuh te kan han tawk ve a, a a tak takah chuan Pathian hi thi a thik thu hi a chhe lutuk a, chuvang chuanin Pathian hian eng emawni min zirtir a duh a nih hi tiin ngaihtuahna tunah hian keimah chuan a lo awm a, tangkaina tak thalaite tana tangkaina chhe te ka lo nei ve theih nan hian min kaihruai dawn a niang a tih te pawh ka khat rilru khan a lo awm a nih chu. Chuan hei editing te kan han khawih a, BSA hi a lo a lo tough khawp mai, kei hi a tough lutuk min han ti min han ti a, kei ai hian a let a let nih thum hian a tough a ni tih hi ka hre chiang a, hna hi a thawk nasa em em a, a tui chilh bawk a, amah hi funny A a package hian a pumpui hian a funny vak mai ni chu. Chuan an inah te kan han kan riak tawp tawp mai ni. Tah chuanin BS a nupui Mami hi thinlung takin ka fak duh. A chhan chu an inah hian kan tal dam a, kan riak a, a chang phei chuanin kan mu hman lo a ni. Tikhain movie te kan han edit a, thingpui siam a lo ngai a, a mu tawh chung te a rawn tho a, an ei tur an an pa ei tur thleng hian a la rawn buaipui a ni. A hmeichhia chuanin hmeichhe fel tak a ni a ni a, heng ang mo nei hi keimah pawn ka chak a ni tih kha kan han sawi. Ni se chuan a nutei te aw inchhunga nu ber a nutei pawh kha umm a chungah khan lawmthu kan sawi bawk a. Chuan inchhunga kan han sawi ang khan CK Hyundai ka sawi tawh a, Pu Ronnie-a te Pu RS-a te leh U Zai, U RS-a leh U Zai te chungah lawmthu kan sawi a, a chhan chu an an in hi kan tibuai nasa em em, kan tihbuai zia chu a an uite thlengin an buai chutiang vel chu a ni, kan tibuai em em a, kan han kal a ei ei leh inah ni se anmahni min lo chhawp chhuah sak a, ih keimahni inngaihtuah ngai lo ten a chang phei chuan ei leh in kha min lo siam sak thin a ni. Tichuan, Sangtei aw Pu Ronnie te nau khami chungah pawh khan lawmthu ka sawi tel a ni se. Chuan Mizo Car Bazar aw Mizo Car Bazar nei tupa chungah hianin lawmthu ka sawi duh bawk a. Ih location kan hman duh hi a movie ah hian tlema lang changkang leh looks A lan dana changkang kha a ngaih avang khan anmahni property te kan han hmang a, an room te kan han hmang a, ih min lo welcome em em a, hetiang anga min support tu thian tha ka nei hi ka lawm em em tih kha ka sawi tel leh ni se, chumi piah lamah chuan min sponsor tu te ih hei Moonlight Closet min sponsor tu te chungah hian lawmthu ka sawi a, a chhan chu kan movie ah hianin mawi tak tak a lan a lo ngai a, ah. Awmhmun kawra pawh kha nalh tak kha a ngaih avang khan ani hian kan mipa te hak zawng zawng te, kan hmeichhia te hak zawng zawng te kha an rawn sponsor a, min rawn an theih tawpin min support a, an chungah lawmthu kan sawi bawk a. Chuan kan crew member te tan discount te an lo pek avang khan lawmthu kan sawi bawk a ni. A and B te hian kan changtute hmelthat loh hlauvin facial te chi hrang hrang kha an hmel lan mawina tur khanin An rawn bei bawk a, chuan kha flower, Gracie flower, an ni chungah pawn a lawm tho kan sawi ni, kan movie ah khan lan a ngai a, e ni e, kan lo ti ange, kan lo ti ange an tia, khang te kha i nakinah chuanin chibai ngeiin nakinah hmun leh hmunah kan en chibai ngei turah pawh kan ngai, Gracie flowers te i inchungah lawm tho kan sawi, chumi piah lamah chuan NB Salon and Spa A ka sawi tawh in ka hria tawh a, ka sawi tawh a, ani chungah lawmthu an sawi bawk a. Chuan tunah hian ih Pathianin rem a ti nih chuan March ni ni khat hi premiere na huna kan han buatsaih a ni a, Pathianin rem a ti a, kan ruahman te a lo kal tluang a nih chuan zan dar riatah hian movie premiere kha kan nei dawn a ni. Chungte chu ih ruahmanna kan han siam a, chuan room mawi te hi Runmawi te nena kan thawh hona chungchangah pawh hian an hi an fel em em a, buaina a hran pa hi engmah hi ka lakah hian a rawn siam lo a, tin chutiang khatiang chu ni e kan tih pawn e ni e ni e tiin ka kutah hian an dah thiam em em bawk a, an chungah Runmawi app app neitute chungah khan director te chungah khan hi lawmthu ka sawi ni sela. Tichuan, ka fate min support na ka lawm a, ka pasalina min support na ka lawm a, chuan ka sawi hmeih hauh lo tur i eng moral support min pe thin tu Pu Sawma chungah lawmthu ka sawi a tin ka sawi leh ang, Pi Mali, LPS Mali kan tih, Pi Mali chungah khanin lawmthu ka sawi, heng ka thlen theih nana kawng min kawhhmuh tu, kawng min sial sak tu an ni tih ka hria a, chungah chuan an chungah khan lawmthu ka sawi ni se. Tichuan, a pumpuia lawmthu sawina ah chuan a hmun Premier kan nei dawnah hianin mi tam tak kan han sawm dawn cheu a, a rawn kal tur te chungah pawh han lawmthu ka sawi lawk a nih chu. Chuan Pathian hnena min hlansak tur te, min release sak tu tur te leh khanglai hmuna hun rawn hmang tur zawng zawng te chungah khanin lawmthu ka sawi a ni. Chuan tangka sum ngaihna khi sual tinreng bul a ni tih hi mi zawng zawng hianin ngaihtuah ila, a dik zawnga sum la lut a, a dik lo zawnga sum la lut lo turin kan insawm a. Tin tin entertainment tena a tawp ber kan sawi duh chu ih in zavai chungah lawmthu kan sawi a, kan starring te, kan camera crew lam te leh min support tute zawng zawng chungah lawmthu kan sawi a, a tih dar hnaah te leh a ven hna te pawh khan ih min lo tanpui a, tuna lo thlirtute hnena a tawp nan tak tak realize min min lo thlirtute hnena ka sawi duh chu hah takin kan naute, kan thalaipui te, i unaupa, i unaunu ten tunah hian hah takin ih zan pawh u mang lovin tleivalin hna an thawk a, an hnathawh rah hi ah cheng zahnih emaw cheng za emaw khatianga an lo phochhuah an lo hralh chhuahna turah hian Lo support ula ka duh a, chuan chumi piah lamah chuan leak out hi a tam em em a, hei tunah pawh an leak out sup sup a kan thiante pawh khawngaih takin a leak out i lo dawng a nih pawn kha link kha i lo dawng a nih pawn khawngaih takin lo en suh, hei hi corruption a ni tih hi lo hria la, eirukna thil a ni tih hi in lo hriat hi ka duh em em a, chuan naupang te lo en turin awm tih ka hria, naupang te khan khawngaih takin Corruption, Corruption ti thin mi angah khan lo inchhuah lo ula, in u te corruption an lo awm a nih chuan a u hei hi a tha lo e, corruption ti lovang tiin in lo dan ang a. Aw pakhat chiah ka sawi liang a, ka sawi ka sawi ka sawi fo tawh thin. Peter pakhatin huan a siam a, an ṭam a a ching a, chuan a lo thang lian a, a la a huan atangin bazar ah bazar ah a zuar a, kha bazar a a zawrh a kha ih Man pe lovin i la a, inah i chhung a i ei. Chutiang chiah chu tunah hian i unau ten hna an thawk a, hah takin i thlan thikul kaiin hna an thawk a, chung chu a lo thlawhna lo ei sak i duh nih chuan nangmah kha corruption do lo pawl i ni dawn. Chuvang chuan chutiang lo ti lo tur chuan thirtu zawng zawng tih inzavaiin ka sawm cheu. Ka lawm e.